Kan naupan lai te kha ni se chuan tunah hian venthawn pakhat mah nei loin ka tawng leh char char ang a, anin a lo ngaithla leh ang a, ka tawng kar lakah a lo tawng ve sup zel bawk ang. I tan engkim, Tedawi, Bungsawm palina, Ziaktu, Abrari Rini Khiangte. Motor bul kan thlen rual chuan lut la. Ka thutna tur side hawn pah chuan a ti sup. Ka thu lut tur chu a tawlhsawn mai lo avangin kan taksa a insu thawi fua a. A rimtui hman rimna hauh si lo leh fresh zet si chuan ka hnar a verh nghal zar bawk. Ti hi chuan hmeichhe naupang luhlul zet kha i ni tih a hriat miah loh. Nui suk pahin ka mal chunga ka kut chu a thlek a. Rum deuh hian ka melh kha kha mai. Tifuh inti zet a kiai suk chungin Zothana chuan kawngkhar chu a lo nam phui ta a. Keia pawh chu engvang teh hrepa zam a inhum ruh chiam nge maw ka nih le? Engei an? Motor a lo thu lut ve in ka dul zawn a lo melh chuan ka that phu in ka chhang a. Chuan a ti leh nghut. Chuan enge? Hrethiam lo taka ka tih let ha chuan thil engkim min hrilh vek ka duh a lo ti ta sup. A vaiin tiin ka mitah chiang takin a en a. Sawi dawn chuan sawi tur a tam lutuk, i pik zet a tiin ka ngawi ren rawn a, khawi atanga bul han tan tur nge ka hrethiam thlawt lo. Khang kum liam ta zawng zawngah khan vawi khat tal min ngaihtuah chhuak ve thin em? A rawn ti ta, a awri zet chu. Min hruai ve mai ringin kum nga dawn chu ka awm asin tiin ka au khum nghek mai dawn em ni? Khang kum nga chhunga lo kir leh mai ringa ka inhnemna thin kha bo tial tial a, tunah ka bulah ngei awmin ka ngaihtuah let ve ngai leh ngai loh min zawt a nih chu. A chang changin ka ti ta zawk a, na tuar thaw ri hrawk ang chiah hian thaw a la ri hrawih. A ni ang, bung zet hian a ti hmuk. Kan kum a lo upat ve tawh tak vang te pawh ni mahna, awlsam takin thil sawi mai a harsa ve ta e. Tun ai hian lo let leh hma se chuan ka chawl hman lek loin ka ngaih thu te, zanah pawh ka mut theih loh thu te hrilhin a kut phah ka chelh sak ang a. Tunah erawh puitlinna ina ken tel ve thil tam tak te vangin inthunun a ngai tawh si. Kar tin lehkha ka lo thawn thin che a, chu lah chu i chhang let ngai hauh si lo. Zothana vekin a lo ti leh chiah chu ka nghing lawih. Dawt ka ti sap. Ka ti tak tak. Kei hian a hnen atangin eng lehkha thawn mah ka dawng lo tak zet. Kum 18 i tlin nghakhlel em em tuin i kum 18 tlin champha ah i laka rilru put dan zawng zawng ka rawn sawi chhuahna lehkha thawn pawh khan chhan let a hlawh zo chuang lo. Hma lam melh ngur chungin steering chu a hum ngut ngut. Thinrim lutuk in control tum hi a ang ber. Zothan, i thil sawi hi engmah awmzia ka hre lo a nia. Ka tih chuan rinhlelh hmel zetin min melh nghal run run. A vun uk deuh kharh chu a sen tawlh tawlh a, a mitmeng a natna lang chhuak ka hmuh rual erawhin ka ngaihtuahna a buai zual tulh tulh mai. Kar tini lehkha tur ka rawn thawn thin kha i dawng lo tih sawi hlek suh. A lo tih hrawih chuan eng lehkha mah ka dawng lo takzet ka lo ti thuai a. Chutah thinrim rawl vin lutuk hian, Zodinpui, min bum tum suh. Ka lehkha thawn i dawn thin vang a ni lawm ni? Ka awmna address hria in inneih sawmna card min rawn thawn. A ti fiak thawt. A thil sawiin min thawng lutuk leh a awmzia pakhat mah ka hriat bawk si lo avang chuan Zothana chu ka melh ngawt ngawt. Kei hian kan inneih sawmna card ka thawn lul lo. Lehkha thawn tinah khan kan pahnih tan lo tuar rih hram hram turin ka chah thin che. Ka kal khai lawm lo tih ka hria. Mahse khang hun lai khan duhthlan tur ka nei bik lo asin. I duhthusam ka tih puitlin sak dawn che chuan hlawhtlinna ka nei angai tih ka hria a. I dream zawng zawng a takah ka chantir theih nan home atang leh i lak atanga ka kal hran ngai te kha hreawm ka ti ve tho asin. Thawk hawm hawm pahin a seat nghen chhan a ngheng dawt. A kut phah hlai zeta hmai tuai pawkin, Home chhung atang kha chuan i duhthusam ka pe thei ngai dawn lo che. Home chhung atang kha chuan mo kawr fual ka hak tir thei ngai dawn lo che. Home chhung a awm reng chung khan ka princess te reuh te dream ka tih puitlin sak thei dawn lo bawk. Ka tan kal angah min ngai tiraw? Mahse a ni lo. Engkim ka pek vek theihna tur che kal ka ni asin. A aw chhuak reng rengah chuan natna ri tel ve zel a. A lung a zin hmelin a lehkha thawn sawi ka hriat ve hauh si loh dawng anga min ngaihtlatna te nen chuan a lan dan chu i pik hmel hluah hluah. Ka kalsan hma che a kan thutiam avang khan ka ta angah ka ngai reng che sin. Thanat hmel lutuk hian a rawn ti leh ta a. Pasal ka lo neih tawh vanga rilru nat hmel zet hian min en ngawih ngawih. A mitmeng chu sen rum a, a bek ruh chu a inseh ruh nasa tawk tih hriat zetin a pawng ṭalh ṭalh bawk. Ka lehkha lo thawn tam zawk i chhang lo kha chu ka la hrethiam thei. I luhlul em vangah ka la puhsak thei che. Mahse kum 18 i tlin cham phah khan i laka ka rilru put dan zawng zawng sawi chhuakin ka rawn thawn leh che. Kum 13 i nih lai mipa dang i hnaih ka phal lohna chhan chu ka hmangaih vang che ni tih ka rawn ziak tel a. Inhnaih taka kan awm changa ka lungphu danglam thin chhan kha kei hian tih tak zeta ka duh vang che ni tih te. Nang erawh chuan min chhan let chu sawi loh, in inneih sawmna katin min rawn ṭhawng zui leh ta nghal a. A sawi zawh rual chuan ngeiawm lutukin a nui chhuak tel hawk. Zothan, eng lehkha thawn mah ka dawng ngai lo tak zet asin, ka lo ti a. Nang chiin ka awmna address i hria. Chu pawi tana lehkha ka lo thawn thinah khan min lo chhan let ve theih nan tiin ka ziak tel. Ka lehkha thawn i dawng bawk si lo. Mahse engtin teh hrep nge in inneih sawmna card kha min lo thawn theih? Ka ni lo ka tih chu ka lo ti chhuak tuar a, Zothana chu ro zet hian a lo nui chhuak hawk. I pasal nih ka duh em tih te kha min zawt a ni lawm ni Puite? Rilru nat hmel lutuk a rawn ti zet chu ka aa lo chauh. Kan naupan laia kan thil sawi te, thutiam naupang chhia tak tak kan siam te kha lo la hre vekin, Chung kan thutiam te vang chuan ani hi lo la nung ve ṭawk ṭawk ni mai hian a lan dan chu hmu a hrehawm tak zet. Mipa dang i hnaih ka phal lo ka ti ṭhin a ni lawm ni? Mipa dang i hnaih chuan ka thinrim zel ang tih ka hrilh ṭhin lo che em ni? Beidawng thanat hmel zet hian a rawn au chhuak ta nghek a, ka kut pahnihin ka beng ka hup tlawk tlawk. A lehkha thawn dawn ka inbeisei em em zawk ṭhin a, Mahse hnen atang khan engmah ka dawng ngai lo takzet. Ka tana awmna address hre lo a thawn ngawt theih lah a ni si lo. Chutiang bawkin kei hian kan inneih sawmna card ka thawn lul lo. Zothana chu duh tawk a thaw chhuak hawkin Bolero atang chuan a chhuak daih. Kawngkhar a lo nam phui rualin thawpik hmel lutukin motor ke hma lam chu a chhir ngheng a. Rum chhuak hawk hawk a van lama hawi chu hrilh hai lutuk hian ka en tlawk tlawk. A lehkha min lo thawn thin te chu lo hmu thin ni ngat ila chuan engvang tehlul in nge kei hian ka chhan let loh tehlul ang le? Kum nga chhung zet a u in a kal bo san avanga naupang a ang maia lo let leh hun nghak nitin thin tu khan a lehkha thawn pakhat lek tal chu lo dawng ni ila chuan A hlawhtling tawh bik lutuk a, min hre tawh lo a ni ang tihna rilru beidawng lutuk kha pu chhin miah lovin ka lo nghak tang tang mai tur. Beidawng zeta Zothana thaw chhuak hawk hawk chu mittui avangin ka hmu phe ruai a, a taksa hrawlpui chu kham khawp boruak hmu lo ang chiahin a che hrawk hrawk. Thawk leh khatah rawn inher vutin motor chhunga ka thu chu min lo melh ta run a, natna chiah a mit sen rumah chuan a lang, natna chiah. A rawn che chhuak vut a, bing takin ka thutna lam chu rawn pan a, a hmel lan dan tak ngul leh thil kal tawh vanga taksa chhung pik hmel lutuk vang chuan rilru mumal a pu tawh lo hialin ka hria. Ka thutna lam kawngkhar a rawn pawh hawn pawp rual chuan ka khek chhuak tuar, Zothana pawh rum ri hawk mai. Mahse engtin mah min rawn tawk lo, hlau zet hian ka dak chhuak a, A khabe ruh kual lianpui chet deuh pah hian a ang zuau a. Mahse, engmah sawi loin uluk taka min thlirin Bolero hma lam chu a ngheng ta zawk a. Zothan, tim deuh taka ka tih chuan chal ti chuarin min en run run ringawt. Zothan mawi! ka ti leh tuar. Ner nawk chungin kawngkharah tak chuan a rawn ding ta a. A hrawl bawk nen motor pawn lam atang chuan ka lang thei tawh miah lovang. I lehkha thawn sawi chu pakhat mah ka dawng lo. Ka sawi zawh hma sia lo ner leh nawk avang chuan motor chhunga thu reng chung chuan ka tlawh nghal zawt a nih chu. Mak tak maiin a lo nui suk mai. Ka dawng miah lo tak tak asin. Dik tak chuan i kal hnuah khan min hruai tur ei lo let leh ka ring thin a. Gate pawn lam lan theihnaah thuin tlai tin min lo hruai hun tur ka lo nghak thin che. Kum nga chhung chu tlai tin ka lo nghak tak tak che. Mahse, nangmah lam reng reng hriat tur a awm tak hlawl si loah kha chuan kum 18 ka tling ve tawh bawk a. Naupang chhe rilru put reng duh tawh bik lovin theihnghilh tur chein ka rilru ka siam fel a, nu leh pa chu kan nei ve thei tawh ngai dawn lo. Mahse in erawh ka pe ang che tih min tiam tupa kha fa ka neih hnu thleng pawn ka taksa peng pakhat ang maiin a thutiam te khan min um zui a. Kan nu leh pa te anga thih ve daih dawn loh thu min tiam si a. Reh ta vang vang mipa thutiam ri khan zanlaia ka muhil min kai harh fo tho va. Tia at hmel lutuk a nui chunga ka sawi lai erawhin ka mittui a lo tla zawih. Rang taka lo kun hniamin Zothana chuan kan chal a insik tir a, kum 18 ka tlin champha khan min hmangaih thu a lo ziahna lehkha thawn lo hmu ta ila, ka nunah Ziko a lo lut ngai lo vang a, hetiang leh lutuka nun hrehawm hi ka tawng bik miah lo vang tih ka ngaihtuah kual a, ka thinlung chu kum 18 ka nih lai hun a let leh chakna in a rawn hnawh up up. Min theihnghilh tawh emaw ka ti zawk thin asin, Zothan. A teuh lo. A rawn ti hrawih. Za lo zet hian a nui lui hak a. Tunah chuan i kal bo dawn tawh lo tiraw? Ka tih chuan, Awm turin min duh em? Tiin ka thutna seat chu a banin a rawn nam a. Kan hmai chu a insi lo chauh. A mitmeng hmuh hrehawm khawp a sen rum mai kha a kiang hawk a. Enge ka hmuh chiah ka hrethiam lo. Mahse ngenna erawh ka hmu chiang hle thung. Lu ka bu zeuh a, a biang sum langin a nui suk. I bula awm turin min duang em? a tih leh chuan, Umm, ka lo ti a. Sawi rawh, tia ka chal a lo nawr nat salh chuan kan naupan laia mi ze ngai kha lo la pu reng tih ka hre thar a. Ka bula awm turin ka duh che, ka ti ta a. Sawi leh rawh, a nui tih hriat zetin a aw chu ni hak mai bawk. Ka bula awm turin ka duh che ka tih nawn leh chuan awm hrang hlekin That's my girl tiin ka biangah chuan a rawn khuap a, thawk la ham ham chungin ka chalah a rawn fawp ta vang vang a. Bolero pawn lamah chuan a ding reng a, mahse ka thutna atanga taksa ka nghen theih nan a insiam rem a, a taksa chu nghengin kan nupa inkar buai chhoh dan te, Zikoa'n kan seilenna home hmanga min vo beh dan te chu ka hrilh ta vek. Thinrim in control tih hriat lutuk a taksa nghet tha zet in se ruh ṭalh ṭalh te chu ka hre chiang ngang mai. Ka sawi lai ngei ngei te chuan ṭah chhuah hawk chang ka nei a, duat takin ka sam min lo chul sakin ka chhip ah a fawp leh ṭhin a. Ka naupan lai ang chiah khan dim dawi takin ka mittui a rawn tuai hul thul. A mitmeng thim ruia min lainatna lang chhuak ka hmuh rual te chuan ka lung a chhe zual tulh tulh a. Tap ṭiau chungin Jayden-a awm hran theih ruala min ṭhen a tum thu ka sawi zawh rual chuan Zothana zawk chu rum chhuak hawk. A awmah nghet lutukin min kuah bet ta tlat. A ang chhunga awm hahdam thlak zia ka hriat thar phah leh ta bawk. A lungphuri ngaithla reng chung chuan mit ka chhing a. Nghet taka min kuah bet chung chuan ka nunna ai pawhin ka hmangaih che a, venhim chei ka tih tur a ni, a lo ti nghet churh. Engtin nge hma lak zel dawn chu ka hriatpui lo. Mahse, Zothanan ka bula thil a sawi tawh reng reng chu ti hlawhtling ngei ngei thin. Ka phone rawn ri thut avangin ka tal aih a, Zothana pawn min kuahna chu thlah in lainat hmel takin min en vung vung. Mami min rawn khawlna ka hmuh rual chuan rang zetin ka chhang a. Udin, khawiah ngei awm? U Ziko a lo kal a. Hlauhthawn hmel zet hian a rawn ti ta mai. Ka thaw rang nghal vek. Ih, washroom i hmang lawk tih ka sawi a, lo let leh vat rawh, a ti leh zung zung a. Phone a tih tawp rual chuan ka thaw chhuak hawk. Ziko a lo kal. Zothana inseh ruh teuh ka hmuh rual chuan a banah ka chelh sak vat a. Ka zui let ang, ka ti a. A tul tawh lo, keimah nen kan kal ang, a ti hmuk a. Lu ka thing vat a. Zothan, i ruahmanna ka buaipui tlang zawk rawh. Kan home sawna tuar ka hlau tak tak a nia. Ka thaw halh a. Tunah hian remruatna tha tak kan nei loh chuan ka nu leh pa te leh kan unau dangte sawn an tuar vek thei. Chuan tuna thil thleng mekah hian ka nu leh pa te rawn phawt a tha ka tih tawh kha, ka ti a. Inthunun tum zet chuan mit a chhing sawk. Nangmah a hrehawm i hmachhawn leh ka rem ti tawh lo, a lo tih chuan Jayden-a hi chan ka duh lo, ka lo ti a. A lo men chhuah rual chuan ka fapa hi ka chan thei lo, chuvang chuan i chan dawn lo. Rawn ding hnaiin ka biangah a rawn vuan a, I chan dawn reng reng lo, a ti nghet churh. Nangmah ka rinna zawng zawng ka nghat vek a, Min ti beidawng ngai dawn lo tih ka hre bawk, ka ti a, min melh ngawt ngawt. Mipa a ni a, min hmangaih thu a sawi bawk. A hmeichhe hmangaih ber mipa dang nena chen dun tir chu a hrehawm ang tih ka hre bawk a. Mahse, he thil thleng hi Zico leh Lisa hian kum tam tak liam tawh atanga an lo plan lawk vek tawh a ni dawn a, remruatna fel tak nen lo chuan an che dawn lo. An pahnih thanga awk letin an mualpho tur ai zawng zawng kan mualpho mai theih bakah kan home leh a chhunga cheng zawng zawng te sawn an tuar dawn zui. Zico car in kan inkhalh let a, engvanga rawn kal ve ngawt nge nih ka hrethiam lo takzet. Min be lo a, kei pawn ka be lem lo bawk. In kan thlen hnu pawn inhnial theihna turin a tawng chhuak miah lo. Zanah pawh Jayden-a room-ah bawk ka mu. Ka harsatna tawh zawng zawng hi Zothana khan ka nu leh pa te hrilh kher ang em ka hre lo. A chhan chu hman atang tawh khan ka nu leh pa te rilru hahna belh chhah zawnga awm a duh ngai lo. Pawimawh hmasa ber chu Ziko leh Lisai te chet lak tum dan hriat fiah thuai a ni mai. Ni a liam ve nual tawh a, Zikua chet phung chuan rilru nuamin min awm tir thei lo. Min zah pahna nei lo ang maia che in Lisai nen phone a an inbe ziah thin kha tawp hmak a. Kan inbe tam chuang lo nangin inchhungah a lah tawngkam vin hmangin kut min thlak tawh ngai bawk si lo. A chang phei chuan zanlaiah zung tura ka tho te hi lo tho chhuak ve thuaiin ngawi rengin min pui thin. Kut min thlak lova min sual lui tawh ngai lo chu thawven pui zawk awm tak ka nih laiin a mi ze inthlak danglam thut avang chuan ka rilru a buai tak zet zel. Ka chauh deuh changa TV ka en, ka maimi chhing vang vang te hi uluk fahran hian min lo thlir thin a. A fapa lah a ngaihsak tharin tunah chuan FIFA pawh an khel dun leh fo tawh. Inbiak erawh kan inbe tam lo viau tho. Kha ngawt kha ei lo teh. Hnung lam atanga zikaw rawn tawng ri ka hriat thut avang chuan ka khuh chhuak thawt thawt. Rang lutukin choka chhungah rawn lutin ka hnung a rawn beng dat dat a. Tui hi in rawh. Glass no a tui rawn thlit chhuah pah chuan a ti a. Rang takin ka lo ban vat a, ka salad ei lai pawh chu a rawn nawr sawn daih. Ka tha. Ka hnung a rawn beng leh tur chu min khawih zui lo tura ka duh zia lantir nana kut ka lo vai sawn sak. Salad mai mai ei lo hian thil dang ei ta che, a ti dam thluam a, ka melh phawk nghal hra mai. Ka ei chak lo alawm. Ei chak lo pawh ni lai pum chhunga naute vang tal khan i ei lui angai, a ti leh a. Ka lo hre reng dawn nia, ka ti mai. Chair atanga ka tho tur chu Kalsawn ringawt suh, tiin min nawr thu a. Ka salad bowl chu thlekin a chal a chuar nung bawk. Nichin khan ka hakna lamah ka khuh per a, ei leh chi a ni tawh lo hrim hrim. A dang ka siam ang che, bowl laksawn pah chuan a la ti tak deuh deuh. Jayden-a ka pai lai kha chuan ka ei tur zawng zawng te thlengin a siam vek zel. Lisa rawn lan atanga mi ze dang ta lutuk leh min sual lui a chin atang phei kha chuan tun anga min ngaihsak derna lantir hi ka ring tawh lo hrim hrim. Baby, black pepper hi tel ila pawi em? Choka chhungril lam atangin a rawn au lang lang a, hei pawh hmanrua mai ka ni tih ka inhriat chhuah hma a awm dan bawk. Engmah siam suh, ka ei chak tawh lo. Chaat masala ka telh sak bawk che. Bowl chawi chungin a rawn let leh der tawh. Ka hma a rawn dah chuan fiamthu ti tak deuh hian, Tur i telh em lo ang chu tiraw? ka lo ti a. Thinrim a sawi pawh ka ni chiah lo. Ziko pawh a nui ve suk. Fork in a chawk kual a, chutah han ei hmasa te te in, Tikhan engmah ka telh lo tih chu i ring tawh em? a ti a, a nui tel bawk. Mahse, ka pum chhunga naute insiam mek hi mipa nih loh chuan tihhlum a hreh lo tih ka hriat chhuah rual chuan ka ei chak tawh lo, ka ti daih. A pawi lo e, ka barh lui thei tho che lawm, a rawn ti leh mai. Ka melh rawm rawm phawt a. Ei chhin rawh, Junior-a i pai lai pawn chat masala telh tamna i ngainat em kha? Sawi tawh suh, ka lo ti a, nghet zetin kut ka hum ruh nghal nghek. Khang hun lai kha chuan min duh ve tak tak emaw tiin hmeichhe van nei ber angah ka inngai hial thin. Mahse, kum tlem te a ral leh meuh chuan min duh vang ni lovin a hmanraw pakhat, khawl ang maia fapa hrinsaktu satliah mai ka nih zia min hriat nawn tir ta zawk. Ei rawh le, tia min barh tura fork in ei tur a lo lek kan va chuan lu ka lo thing nak. Fork chu bowl ah dah in ka bulah chair chu pawt chhuak ve a. Naktuk in check up hun a nih kha aw, a A tih leh pawn ka lo buk khum nghat ringawt. Chuan ka birthday i theihnghilh a nia a ti ta a. Happy birthday ka ti a. Ka lawm e, nui pah a rawn tih takah chuan ka nui ve hak tho. Ka nui lai min thlir reng pah chuan birthday kiss tak ngial pawh ka hlawh lo ang maw? a rawn ti leh ta a. Mahse hmeichhe thinrim aw ring lutuk hian Ziko chu rawn ko tuar. Choka luhna kawngkhar lam ka hawi rual chuan thinrim insum tih hriat zetin Lisai chu lo ding khur hlawk hlawk. A thinrim belh chhah zual turin ka nui sak a. I hmeichhe hmangaih lo ka la lawm. A lak atangin birthday kiss sui dawng mai dawn nia. Ziko melh zeuh pah chuan ka ti hmak. Mi tenawm pa, eng i hriat a? Ka call chhang tha duh si lovin kha fahrah nu kiangah khan i lo nui vel a maw? Lisai chuan a ti tuar tuar a. Ziko chuan pan pheiin, Bengchheng chiam lo teh, tih leh Lisai banah manin pawn lamah a kai chhuak nghal dawr dawr. Kawta an chhuah hnu pawh chuan Lisai chu la vin nasa ngang mai. Zothana khan an thlahtu dik tak chanchin min hrilh tawh avang erawh chuan mak ka ti hran lo. Ni e, Lisai nu hi Mizo piar a ni lova, a nu Mizo a pa vai a ni. Chuvang tak chuan Lisai pawh hian vai hmeichhe nasa leh zahna hre bawk si lo mi zia a chhawm tel tlat. Lisai hian fa neih chhun a ni a, Zothan hian fa tan an lak a ni bawk. Nilengin inah kan awm a, Zikoa erawh a hna a kal thung. Zothana pawh hna vangin a zin chhuak a, Damdawiinah a thawk tawh lo va, mahnia clinic nei a duh avangin thil pawimawh buaipui turin ni eng emaw zat a cham tawh a, naktuk hian a lo haw theih tawh ka ring. Ka pasal laka ka beidawng pawisak nei tawh lo leh chhungril khawhar ve bawk si chuan Zothana ka ngaihtuah chhuak ta fo. A tha lo tih chu ka chhungril kil khat atangin ka hria. Mahse kan inbiak chang te hian hremhmun ang maia ka nun rethei khan chawlhna nuam a hnaih telh telhin ka hre bawk si. Ka pasal ve lah in nula nei reng si in fapa duh vang ngawt in inah min la khung bet rih chauh a ni si a. A chang chuan mahni leh mahni ka inthiam chawp a, zanah te hian Zothana min kuahna ban tha chak tak kha ka mangphan fo thin. Ka naupan lai atanga ka ngaihsan leh ka thlamuanpui thin mipa in min han hnem a. Min humhim duhna mitmeng te nena min han en a, duat taka min kuahna kha hmeichhe chak lo leh muantu mamawh em em tu tan chuan thlak hlelh lo a harsa em em a. Amah ka ngaihtuah chhuak fo thin hi ka dem awmin ka hre bik lo. Ka aw phui leh zual deuh hlek a, in lo ngaithla uluk mai dawn nia. Tlai lamah chuan Jayden-a thawmhnaw hak tawk loh dah chhuah pahin a room lamah ka awmpui a, hun remchang a awm hunah home ah keng phei ila, Ha tawk an awm ngei ngei ang. A pheikhawk bun tawk loh pawh bag ah ka khung lut nual tawh. A ni rei cheli phaia zin haw hian a rawn lei haw nghek thin avangin thawmhnaw vel hi chu ka lei vak ngai lo. A toys khalh duh vak tawh loh nia ka hriat ka thlan chhuah lai chuan a car lem lianpui a chuang chung hian Kha pawh kha ka khalh duh tawh lo tiin a lo kawk kual ve chhen reuh a, kan nui kan nui mai. Chumi tlaia Ziko lo haw rawn chet dan erawh a rapthlak tawp khawk tih piah lam a ni e. Rui chunga lo haw in Jay-a pindan a rawn pan ding a, a lehkha phek lo ken luh chu eng nge nih tih pawh ka hre hauh lo. Mahse, ka fapa mithmuhah ngei ka hmaiah min beng sawk chungin, Jayden-a hi tu fa nge a nih? tih min zawt a nih chu. A ngaihna hrethiam lo tak chunga fapa nih thu ka sawi chuan dim lo baksakin chhuatah min nam thlu tawp a. A fapa nih chuan engvangin nge an DNA a inmil loh tia min au khum leh zet chu ka aa mup ni ber mai hian ka hria. Min ben chawrhna avanga thla bar lutuk a Jayden a lo tap ve lah chu vin tuar tuar a, a lehkha phek lo ken luh chu ka hmaah tak lo keng pharin ka chhip samah a rawn thram ngheng. En rawh, saw naupang phiang sen nen sawn kan DNA a inmil lo, a ti chhur chhur a. Lehkha phek a thu inziak ka hmu chiang ve zet chu min ṭhawng lutuk a, ka thlarau in ka taksa chhuahsan lo chauh. An pafa DNA test result a lo ni a, result ah chuan an DNA a inmil lo tih a lo chuang kulh bawk. Tu nen nge in lo mut dun a? tiin ka chhip samah min ṭham chung chuan min kuai dak awr a, a mitmeng sen rumah chuan min pawhsawm vek chakna ka hmu thei bawk. Tu nen mah kan mut dun loh thu leh Jayden-a chu fa ngei a nih thu ka sawi chuan rap awm lutukin min nui a. DNA test result hi khawi atanga neih nge tih ka zawh a thinrim aw ring zeta min chhanna avang chuan aa tih vangin ka nuih lo thei lo. He test result hi Lisai pek a nih thu a sawi. Kei erawhin he ramhuai pa hi a aa let der tawh tih ka hre chiang tulh tulh. Chutah, thlabar lutuka Jayden a tap hlawp hlawp chu va melh thutin, Saw naupang phiang senso tu fapa nge? a ti leh a. Lehkha chu hlawm khawmin min vawm nan a hmang bawk. Midang fa hi ka fa angin min enkawl sei len tir ngam a maw? tiin Jayden-a lam chu pan phei ta mai. Ziko, ka fapa kha kut thlak hlek suh, ti tuarin ka che phut. Engtik laiin nge an bul ka thlen phei hman ka hre si se lo. A car lem chunga thu ka fapa chu nghet lutukin ka kuah bet a. Chumi rual deuh thaw chuan ka ngum chu rawn na nghal mupin ka taksa pawh che dawt. Ziko bawk chuan Jayden-a car chuanna chu a rawn tlawh leh chawrh a. Ka fapa mang ang khek tuar leh ka tai zawn rawn na hik zawk te chu chiang lo riai hian ka hria a. Ka kap zawn chu rawn lum chhuak pup pup a, ramsa kawlh zet lak atanga ka fapa hum tum chuan nghet leh zualin Jayden-a chu ka kuah ta ngawt ngawt. A nat ka phal reng reng lo. Ka fapa tap nasa lutuk leh ka nghawngah hmai phum chunga ka hming lam rawng rawng pah a min kuah nghet ve tang tang na te chuan ka taksa a natna awm zawng zawng aiin min ti na zawk. Zikawiin hrosa thawm lah a hma aiin a ring tulh tulh a. Toys dang ri pawp pawp leh a au thawt thawt ri chuan ka tiril a tham a. Chutih rualin ka fapa vang chauh talin mang ang a hlau tur ka ni lo tiin ka inhrilh a. Mi hur nu! tiin ka samah a rawn tham leh tawk. Ka fapa lak atangin hneh lutuk hian min phih hrang a, che thei lovin chhuatah ka let hlawm nghal tawp. Tu phiangsen nen ngei lo mut dun a, tia min chhir ngheng tura lo che chhuak chu a tawp thut mai. Chil ka lem dawn a, chu pawh ka thei lo. Ka taksa pawn lam sa vek siin ka kawchhung lam chu hit khawng vek maiin ka hria. Chhuata ka let hlawm reng min au tuar tura Jayden a tap chu Ziko lah chuan, Nang kha lo ngawi rawh! tiin a vin tun tun a. Chhuata let hlawm reng chung chuan ka fapa thlabar lutuk. Taksa sen vek leh a kaih mai ang tih hlauhawm khawpa taksa khur hlawk hlawk chu ka hmu phe ruai a. Nau hi chhiat chuan ka that ang che. Ziko aw ri rap awm zet ka hriat rualin ka hmai zawnah a rawn kun hniam a. A thaw lak zawnga zu rim nam huam huam te leh a thinrim thawk buai vek te chuan ka thaw ti cham thei mai dawn. Dim lo zetin chhuat atang chuan min pawm kang a, Jayden-a khumah min nghahthlak pah chuan, Ka sawi chi hri em? Nau hi chhiat chuan ka that ang che, a ti leh khur khur. Thei leh thei lovin Jayden-a lam ka hawi a, a hmai a sen vek a, hlau tih hriat lutuk hian a car lem phen deuh si ah chuan a lo thu tawm kak bawk. Ka bulah a lo kal a, ka kuah tur thu hrilh ka duh tak zet. Mahse, ka tawng chhuak thei lo. Ka fapa pawn amah kuah turin min duh lutuk tih hriat zetin min melh ve kiau a. Nu leh fa in pawhna ril zia ka hriat thar phah a. Ka fapa chu tawng chhuak miah lo mahse a taksa chhunga lungphu ve dep dep sawn min ko mawlh mawlh thung si. Chutih rual a lak tlak loh zeta ka che sawn thei tawh lo chuan min tina zual ngawih ngawih. Pindan chhungah Zikoa chu vei kual thuak thuakin phone in tu emaw a bia a, Tunah kan inah rawn kal rawh, a ti hmuk. A phone hmang thawm a reh hmak rual chuan a hma aiin ka hlauthawng nasa zual. Kawngkhar bul atang chuan ding takin ka fapa bangkil a thu tawm kak chu a melh run a. Pindan chhungah chuan ka fapa tap ri ngam si lo, inhnit faih faih thawm ri bak hriat tur a awm lo. Thei leh thei lovin ka va melh a, kan pahnih chunga thil thleng mek te chu a hrethiam ve thlawt lo tih hriat deuh hian mittui kar atangin min lo melh let ve a. Jay, khup a tawm ve kak a, a inhnitna lamah a taksa te reuh te chu a che ak ak bawk. Jay, mama bulah lo kal rawh. Ziko kha la kal chhuak lo tih ka hria. Nichin khan ka taksa thisen chhuak a hmuh vang chiah min khawih zui lo a ni bawk. Jayden-a awmna bul lawkah chuan ka taksa atanga thisen chhuak pawh a tling pum. Tim daia tho chhuakin khum lam a rawn pan ve a. Ka fapa hlim thei tak leh he inchhungah ngei thlamuang taka tlan kual a. Ri leh lu thin hmela thlabarna nasa lutuk ka hmuh rual te chuan dam that ver vur a. Hlauhlawpa siamtu mihring sawka lungdam hma suisak let ve ka chak hluah hluah. Mahse, tunah hi chuan ka pangzeng ang maia awm avangin keimah ngei pawh ka che sawn thei bawk si lo. Thakhur hlawk hlawk chunga khuma a rawn mut ve rualin ka awmah a hmai a rawn phum nghal tlat a. Ka rinthiam phak bak ai nasa daihin a taksa chu khur nasa. Dim tein a hnungah ka chul sak a. Kan ep chiah bang ngheng a Zico ding run chu rum zet hian ka melh nghek ringawt. Ka la ti chhe vek ang che, tih chu ka rilru chuan ka sawi nawn mawlh mawlh bawk. Kan inneih hma atanga hmeichhe awm tha duh lo leh mipa dang lo mutpui hial thin ni taila chuan tuna a chet dan leh min puhna hi awm tih sakna chen ka nei ang. Mahse, kan inneih zanah midang sul hnu keimah a la awm loh zia mah ngeiin a fiah a, Jayden-a ka pai zui nghal bawk. Ka rai len hma kha chu khawi lo kalnaah kan inzui chawt. Tunah lem kawng engkima mah chhun em em tu, amah ngei pawn ka thisen bik liau liau tia sawi fo thin a fapa chu mi hran fa nih a ring ta tlat si a. Lisa nen kan inhmuh hmasak ber tum khan Jayden leh Zikoin an loh thu a lo sawi tawh. Tunah chu thil sawitu hnen atang vekin an pafa DNA in mil lo tih a rawn chhuak leh a. Tukin a ka ei tur min siam sak lai a lo hmuh vanga thik thu chhia sosang nasa lutukin fin kher ka chhuah thei tih hrethiam lo khawpin Ziko lah in a thusawi a ring nghal bur bawk si. A fapa ngei mi hran fa anga ring duh tlat chuan min ti na ngei alawm. Na tak ka ni. Mahse, ka lak atanga fapa chiah beiseitu mihringin engtikah mah Jayden-a hi min chhuhsak thei tawh ngai dawn lo tih ka hriatna chuan min ti lawm a. Ka fapa vangin engkim ka tuar a ngai tawh dawn lo. Ziko ka beih letna turah pawh kawng a awlsam sawt tawh bawk ang. Huiham, khati chin kha ni leh sela. Comment lamah ṭanin rawn la a, ka lawm tak zet a ni. Kan status ah te pawh khan han share ve zeuh zeuh thin ta ila a lawmawm ngawt ang. Nutei chinzah group two piancham chibai ka buk e. Group zawng zawng leh group lo te pawh bye bye vek u le.